Movie alawin channa chuan skula auditorium chung hi ron langin chuta chuan principal chuanin a zirlai no pangtam takte ma chuan thupoimo tak hi alo sei meka chung zirlai zinga chuan nula te rol chan tir te chu ron langin ani chuan an zirtir tu pakhat chhelo le hmel thatak mai chu alo thli renga ani po chuan a zirlai no pang lo mel reng tu lam chu lo hoi ve che in an mit le mit chu a in tong chiang hle sin surin thak ngalin kum khat lai chu alo liam vele to reng maya hibiki le achian dangte pani te chu skula an varanda chuan no tan phei hlopin Mr. Sekuatana lekhathon tur chu da pui hi an lo tum ani an thian pa chuan chigu sai hna chuan ala fletter tur po ni lo achianu ta tur mai chu engwanga phurpui hlut nge ani te chu azot boka lokar chung an han en chuan engma chu alo om to lova an bei chu adong tang hle ani hibiki chuan an zirtir tu le khabu chiar lai chu alo bi dek deka in thasung le zam ro tak chung chuan a bi a lokara le kathon an da kha alo hmu le hmu lo azo chuan Mr. Ito chuanin easy emni ti in alo zot thoya ma se hibiki chuanin a thian te zi ani thu chu ba nuai hian a sei thung Mr. Ito chuan le khathon chu apo do atanga la chuakin a pe a hibiki chuanin rang tak chuan ala ngala chua le mai atum lai chuan Mr. Ito chuan ichian nu chigusai hna chuan lo soila Japanese ani chuan Japanese chongpa ngai takin lo ziak to ro se ti in ashila an le khathon zia chu an han en chiang nak chuan an sar chuanin an zia dik lo lai le grammar an man dik lo lai te chu lo thain a thon tu ming ain zia lo thu te chu alo ziak sen kul hlom maya hibiki te thian ho chu an zakin an sar chuan ti om ang lo an ti hlom hle ani chigu sai chuan in thinrim tak hian tu mi pa in nge nulan hne na tanga an le khathon dona grade lo pe thlip thlap ngai ti in aw vak vaka a tre ani zok ma ome school corridor chuan chigu sai le hibiki te thian dun chu lo omin thu ho tak tak soin an lo ti dun meka chutia an ti dun lai mek chuan Mr. Ito chu ron kalin midang tenen khan khatin lo khai khin vak vak su aron dia chigu sai chuan kan thu soi te kha ilo ngai tharoni mo tia zo chuan Mr. Ito chuan ngai thapei lo po ni la in ororing tak kha engtin nge ka shiat lo theng le ti in asuya chigu sai chuan ani chuan Mr. Ito kan pahnia min ron mu te khan ilung phut dan te kha danglam na chete tal la om lovem ni ti na lo zota ma se Ito chuanin engma danglam a om lo alo ti deuh maka Mr. Ito chuanin hibiki luwa chuan ale khabukena chutke upa chuan apoina tak hian min chuta sela kan nukhi acha theirenga sin ti in hibiki melran chung chuan asoya Mr. Ito class chulo ni in hibiki chuanin azirlai reng chuan aril ru ada theilova an class la tu Mr. Ito chuan aril ru alo om de ani zana chuan a school bang chu riang takin a ho meka leiver akal mek lai chuan a hnunga mi pa pakhat hian alo zui charani ti chu ashia man mo takatlanin konglaya chuan atlu hnoka chuta ama chuan karlo tlan chu dingin Mr. Ito alo ni renga Mr. Ito an thil om zia te alo zo chuan hibiki chuanin aku angal thopa a hnuwa hibiki in ama zui tu amo ati kha zana exercise lamai mai ni ti chu asheta a Ito nui chu azaril ru hle ani sin chu in thakin hibiki te chuan class hi an lo lameka chuta class a chuan an ril ru an lo pewak lo nge ni an sar chuan simadai chu ron havin an exam an nei to ema wanga zirlaya in sorbing tur le thil ho mai maya intiboi to lo tur chuan atia an zirlai mi te chu page za som thum pathum na atanga lo chok chuak vek turin ati sak bokani zana po chuan hibiki chu an sarina ti tur apek chu ala zo mai theilo wang chuan ala nu fuala chuta lai chu tu emo hian aron ti enga kongka chuan Mr. Ito chu alo ding reng mai hibiki chu alo phudeu dora engthil nge ti Mr. Ito an hibiki chu aron zota hibiki chuanin Mr. Sikia an ti tur atuk ati mek thu chu alo shila azana ti zo veka ngai thule atuk lama ama chu amu tir le angai don thu chu asoi bokani Ito chuanin ma se duna chuan Sikia chu a ho dei to tho bok sia tina soile a hibiki chuan a ho to mo alo ti de huwa Ito chuanin tuna iti lai kha ti zola abak chu in lamai chen zom le mai don nia ti in ashila
ito achu kaltuma ain herlai chuan lo kir le in hibiki zirlai chu aron en puya a thian te ai po a thiam jok dei thu chu silin lekha chu a keu ngala hibiki chu tia ansar astar main a homework tur ati puya wang chuan alom maya ma se aruk tak chuan azam chle bokani a thok lak te chu boy noi hian asia hibiki chuanin ito hnena chuan kan homeroom teacher po ini chuang si lova chu wang chuan kalaka that chu hi angai kher leinem tina soya an zirlai te an zo fel nu chuan hibiki chu ansar ito a chuan a motora chuan tir ve in anin thleng chuan a thla honga atuk alo ni a hibiki chuanin classroom chung pakhat hi alo bi deka chuti lai chuan a thian pa kosuke chu aron lang hlol mai enge lo ti ve don ti kosuke hnena azo chuan najima aum le om lo en tura lo kalme ni thu chu asoya chuti lai tak mai chuan hibiki chuanin zirtir tu kal thom hi sia in room chunga chuan kosuke chu apatlu drok roka chuar phena chuan an biru ngala an thut fel nu rei lo te a chuan an zirtir tu nu le Mr. Ito te pani chu an ron lut najimai chuan ito hnena chuan a tho pui sekia chuanin chua puya asom thule lo na reng tu ni chu nuam ati chi abik lo thu te asuya ama chuan lo soi pui ve se tha a asiat thu te chu asil bokani du dang anei thule ani chuan ngai dan dik lo nei lo se ati thu te chu asoi boka sekia nen hian thian thatak chukan ni a chu tianga mai chena han soidot hi katan chuan anuam chi asilawa ka sil thei thlot lawani ti in ito hnera chuan najimai chuan asoya najimai chuan nang hian karil ruput mang hi iloman thiam ve thawani tiro ito ti azo chuan ito chuan apoi kati ka theilawani tuna chuan ka kuta na tam takti sen lo ka nei me ka ni sia ti na shila nakajimai chuan o ani chuan tuna khan min hnol ngal mai ti na em ni a ti azo le chuan ito chuan alandara chuan ani hmel viau ti in alo changa ito chu achuak zui ngala an zirtir tu te pani an kalfel nu chuan kosuke chu an zirtir tu te singa astar tak mai ansar ito ana ahnol mai awang chuan lo thanat puin nek mai chu adua ma se hibiki chuan kosuke nek su ito kha i nekani chuan keiman kan nek veng che ti in ashila kosuke chuan makti hmel tak hian hibiki hnena chuan ani nang hian ito chu ilo du reng ti na ni mo ti na zota sina in thak le a hibiki chu ansar ito pindan lama chuan avaluta chuata chuan ito chu alo muhil mek bokani hibiki chuanin avapan naya ito muhil lai mel chu athli reng chuti lai tak chuan ito chu ron har hlol main hibiki chuan she tak chungin Mr. Ito ilaka hian thupoimo tak soidu kanaya ilaka hian lo luang lem ta via vila thilpui aniangem ti na zota ito chuan ibeidon mai angai don ani chu ti in alo soi sam eta hibiki chuan engwangin mo ati chuan ito chuan kei hi zirtir tu kania nangpo zirlai ni chu wang chuan a theilo ti na changa ma se hibiki chuan kaladu thodon che kan zirlai apo Napoleon chanchin kan zirto kha kan hmalam huna in chhir kan du lo wangin tuna hian kan rilru ina a on lam hi kan kaltlang puyangai ni ti na suya exam an nei tura history subject a mark somkwa chung lam a mu chuan angai zon chu remti sak turin ito hnena chuan angen boka ito chu engma soilovin angoi renga a hnuwa chuan anui chuak top mai ani hibiki te thian thum chu an ron lang khom le a chigusai chuan sari to hnena chuan ingai zon thu chu isil to amo ti in hibiki chu azota thil kaldan hi arangte thutlu tuka ka thlok khian alaman thiam thei chi alo ti na soi engtin nge achan azo chuan alo nar thu in hibiki chuan achanga hibiki chuan ansar chu ai ti in chang thoma se nui vurvur chunga atha thu chu asoi bokani ansar chuanin a hopum hlum ngot pik lawani ti te ashiatin hibiki chu alahlim em thawa mi anin fiama anom mei chang te poin hibiki chu le kha azir ta chara a thian te pani kosuke le chigusai te chuanin chu tianga an thian nu in le khazir atui thar ta thu te chu makan ti hle ni short break chunga an chu ave hlana stepa an chukna chuan hibiki chu tu swalin ansar itonen chuan anin su chora atarmit alati chia tirzui atarmit volawa iton kho a mu that mieu lo wang chuan hibiki chu in thiam lovin an ho konga po chuan ito chuanin vuanin akal pui ta zela
an pani chuan basa chuangin ito che na mun thleng chu a thla honga a hnena chuan tarmit ati chhia tira wanga a in thiam lo thu te asuya ito in an thlen don chuan ito chuanin aven himawang chuan lom thu ashila ti chuan ho turin anin mang tha ta ni hibiki chuanin an sar kal liam lai chu a thlirenga alu don the pa chuan sar ito mang tha o ti in awa auzui le shama ito chuanin ban vei mewin alo dong songani chuta ito in lu chhona bula chuan nika jimai kha lo omin khanu kha simadai class mi kha anilom ni tin lo zota ito chuan o ni e ti in alo chang mai naka jimai chuan kashia dan hi aswalawani chuan ama po khan ani kha alokal to in kashia zirlai le zirtir tu in po taka om hi thilthleng kha takani asin ti in meinei tak chuan atong zuya ito ero chuan engtin vakma a chan chunzom to lem lawani midterm exam nei ani hmani thumla omtia chuan hibiki le khazirlai chu aron langa history subject a mark sang taka mu theinan ti in a beingor hleni exam chu tran ani ta a azirna sat angein hibiki chuan in zia tur chu a hai cham lo hle mai ansar ito chuan in an exam chu ave ngei boka art class chu lo nei zo chi in hibiki hnena chuan an miss nakajimai chuan in an milim choi chho puilok tur chuan hibiki chu aron soma hibiki po chuan o ti in alo chang ve mai bok chuta tukvera changa mu thei sia chuan ito chu thuthenga hian alo thumeka chu an miss nakajimai le hibiki te pani chuan mu in an chuk endun ve a pon lam en reng chung chuan miss chuan hibiki hnena chuan ito nena inin biak chang hian midang te hnen alan tir ngai lo thatruk na riau hi mu sak ve thinem tina zota hibiki chuan chandan mei tur po ashilawani ito omna lama chuan hibiki chu zuk chuk thlave in Mr. ito le kabulo chiar mek nunga chuan dingin amit chu azukhup saka ito chuan in hibiki hnena chuan I high school nun hi keima anga mishing laka mai khoral tumdu su I ma khwa tur it semai mai zo kani ti in alo shila adu thu ashil to na chana pek tur anei lo thule chu tianga ama du tak anga langten an hel changa topic riawa ain chia thin thu te chu asoi boka hibiki chuan ani le minning to iti na emni ti in azota ito chuanin o ti in alo chang hibiki chu ito chana pek chuanin tizak le in atan cheta deya a thian nu ina chuan vakalin a trap ta vak mai ani Mr. ito chuanin hibiki exam paper vel chu alo check meka chuta hibiki chuanin arin aide main mark a muthadona ni ti te chu asiatin makati hle chuti lai tak chuan a room chunga chigu sai le kosuke te thian nun chu anron luta an zirtir tu pa chu an thian nu a hnola wang chuan an ron chhuat chala khong ina nei lo mi takani thu te chu mai chana an shil ta fak me ani hibiki te thian ho chu mi padang tenen bara chuan an lek hawa chuta abula thu tlangwalin a khoidan vela wang chuan hibiki chuan nuam lo ti in a chuak ta deya pona chuan ro lo surin ngui tak chuan hibiki chu akal zela patling pani atoka anni chuan he nu hi zirlai no pangni chunga an zirtir tu pa lo start tu kha ani mo ti in an lo suya hibiki chuan kan zirtir tu ka mangai wangin exam a po thatakin chana ka petheya ni tin mai hian kalung phu hi apurang tol thin ma se ka tan chuan chu po chom zia a to lo ani chuan alaga karil put mang ka shil vek to chung po in chana engma min pedu lawa ma se tu na po hian kami mangai ber chu mangai chun zom zel ka du ani tina suya api alo ka tang chuan ito chuan lung chetaka hibiki trap chu alo thlirenga anuwa chuan hibiki churan hruain akara chuan a hruai hota ni sin chu in thak dorin South High Festival ni chu ani a zirlai no pangte chu an thuam du dan anga anin chei athianga chu tiang ani awang chuan hibiki po chu maukor ha in monu ang chuan a in che ni hibiki chu man mo takhin atlan dora ito room avalu chuan tu ma an lo om lo pona chuan chuak le in azong khal chara hibiki chuan ito vo in chau ti in aril ru chuan a sei mula in chung lama chuan lan chhavin roof tapa ansar ito lo ding chu mu in a pan phei ngala ito chuanin khatiang thuam kher kha engwanga hangei ni a tina zota hibiki chuan engei ngei dan ati chuan ito chuan in me lo ti in alo soi de a so thiam ve thin khop mai ito kuta chuan von sakin ti hian ama chuan thu a in tiama kei hibiki simadai hian borsom le thselai chuan ka graduate hun le na ka nei khuna poni se engtik lai point Mr. ito hi kadam chung zongin ka mangai rengang ti ka tiame ti na suya
azak le deuh si chuan kawang ani kha tina suya zirlai thatak ni atum thu le khazira chau in sorbing atum to thu chu asoi bok chuta tak chuan I to chuan hibiki chu alama pot nain akwa thapa hibiki muinem taka chuan a mui chu achuk tu taran mai hibiki chu arin lo tak maya ansar a hmangai le du em mai na fop ta chu makati in amumang rama cheng ang mai chuan a in ngaya anin fo zo hnu chuan I to chu akal le ngal de ani midang te hlim taka mai pui an si al lua ma a an la mup lai po chuan hibiki chuan ansar I to ngot chu a en renga school chu kalpa ngai kal le to in an school na pang dang te chuan a hnung lama hian hibiki chu an soi sep hloma chuti lai tak chuan chigu sai khan in hibiki churon avin a shoi shanga a phone a chuan in chunga sar I to ne na anin kis lai thalak chu a en tir hibiki chu a thong in mak ati hle a soi mai turpo a shelo chuti lai tak chuan an miss na ka jimai chu lo langin hibiki chu in lama hop hotur chuan aron shila no pangte soi pui chi lo le pui ting tenen chawa soi kwal thei thil aum ve thu te chu asuya thil ani ang tak taka soi hian midang te ril runat na a thlen the ani ti sha thiam ro an ni ve to thu te chu asoi bokani school how tulam te po chuan Mr. Ito chu zo na an lo zot meka thu om zia soifia tur an ti chuan in engkim chu in provoke to a soifia le chuan turwak a omin ka shelo ti in a changa puya ti thu chu a zep tel bok director chuan Mr. Ito nera chuan he thil hi thil satia mai ni lova ngai dam in dila chin fel thei mai po ani heklo shemna ichunga kan pek tur che po hi ipom thiam ngei kan be se ni ti in thu to basiama in lama chuan nun ngoi takin hibiki chu alo omeka chuta Mr. Ito call chu adong talau mai rang tak chuan Ito phone call chu alo chang halwata an pani chuan kara hian anin hmuwa Mr. Ito chuan apoi kati keima awangin skula zak taka iom angai pha ta sia atia hibiki chuan ngai dam min dil big su keima thiam lo po ani ve thawalom apoi reng lo tina changa midangina an ngai dan le hmu dan tur chu angai pe mo lo thule school po kal chhun zom to lo chu poeti lo thu te chu asoi tel bokani hibiki chuan Mr. Ito nena chuan khamini inchung zola khan engwanga min kwaringot nge ini ti in azota Mr. Ito chuan thlemna ka do zo lo wang chawani tina chang school lam churon nang le in zirti tu sekeya chuan in no pangta nena chuan an history subject teacher Mr. Ito chuan school akal chhunzom to don lo thu chu alo suya chigu sai le ko suke te chu an meng phok rang hle ha tholop lopin chigu sai chu hibiki te in lama chuan aron kala thilpoi taka thlen thu chu shilin ansar Ito chu school atanga achwa to thu chu ashila Mr. Ito chuan in abung ro te chu alo khung khomeka kosuke chuan in ansar chu chhuwa chalin aril ru ina a on lampo zo ngam lo khopa zirdir tu ne black ilo ni hi tina tong khum sia sia maya kosuke thin rim chuan in Ito chu a nek pop mai ani hibiki telam churon nang le in chigu sai chuan hibiki nena chuan Mr. Ito meeting ane truma member te ma a thu soi te chu a hril chhonga hetiang hiana soi ani chu athutaka azeilo em bok ma se a thei to ba chhuat thin hemi awang tak po hian ani chu ka ngai to na atang hian ka pe bo thei si lova zitir tu kani angpon ama hi ka mai chenthar theilo chi takani ma se ka chia chhuam no chuan ka zirtir tu ni na din mun hi ka lo chang lo renga ti in asuya ani chuan engma diklo na anei lo thule engkima aman mo phurna chu alak don thu chu asoi pokani hibiki chuman mo takin Ito mutur chuan athir sakor mangin atlan kal chara anuwa chuan leya Ito nen chuan anin tok lol mai Ito chuan in aron awa akar tanga chuak chuan hibiki lam chu aron panta a an pani chuan in ko in lung chetakin an trap duna Ito chuan engtika emo chuan in kan pani hian kan na chuak dun nge don nia chu hun alo thlen hun tura chu tlumte thlir takin kalo thlir rengang nangma I nor angai reng lo a hun alo thlen huna chuan midang hmangai le du lo nei to po nila ka kaltir phal to don hau lo chenia khongein min lo ngak rengang che ti in a nem biathu chu hibiki nera chuan a hlan ta a hibiki ichu ko in duwa takin alua chuan achul sakliau liewani graduation day chu aron thleng ta a school director chuan zirlai graduate tam takte ma chuan fuina thule thana thu te chu a hlana kosuke chigu sai le hibiki te thian thum chu an ron lang le a an tha tho tum te chu an soi khom diata
Kosuke po chuanin an miss nakajimai hnera chuan alaka aril ruput mang dik tak te chu asoi chua don thu chu a hril ta a hibiki chuanin an su hnu ta chu chui kirin an class thlui ni to mai turte atlo kwala tin chu mai ba ka ansar itwa room thin te chu a en kwal hnu in alung chu aleng thar hle pokani school gate bula chuan akar pol ngei mai bula chuan ito a chuan hibiki chu alo nghak ran maya an pahnih chuan anin endun wanga ito a chuan hibiki hnera chuan lompuina thu a hlana enge ti achak ber a zo chuan hibiki chuan kut in kai rial chunga kaldun achak thu chu a shila ito a chuan hibiki kuta chuan von sak ngalin hibiki chuan ikut chu alianin alum chakher mai ti in asoi sapa abianga chuan dom tirin an nuidon suk bok hibiki chuan nang kalau tong chi kalim tak setani zirtir tu tia soin movie po chuan top zai arel chun zom ta a khati zong kha tun tuma movie kan thlir hau thei ta chu ania video tharnen in hmu levat kan tum don nia thlir tu zong zong te in zawai mut tui mang tha vek ule